Boleh, bu in chu hay. Bau zon na lama te kala te chau lei thei lopa. Mai ro chu ril ruwa sak te ya. Vereng bai bok si ya. Chu bang chu den rum chu sak te ya. Ril ruwa dan ka han soi ve don na de. Ko ngayin min lau ngai thak sak ve don dia. Tin bu in lama. Bau zong hemi som thum chuang set zot an kal le ya. Nu mathar engma mu bela ni lawa sak te hi. Bau dan he bau pil chiang ple maya khongai thakin anu le pa chung le khatte po ril ruwa nom reng bai ole tun chuma hianin soyang phanin sakte ya ril ruwa lo dan te la han soi ve nge march ni som pakwa sang ni le som hi le pathum zandar bel bor kha ania zanri aya ka thut lain ka pona lo riral rala ka han pick up mi bo kan na ya achung te le abo na veng tlo mai ten an zong mek waye me chun la pun chi lo ti thu man mo takin min lo hril zung zunga ka choi lai chu ka bar sok soka kai kham nu chuan man mo takin ka me en nen chuan ka tlan chuak ve hala zo te south kong lama chuan ui bo ri an tia wangin chu mi lam chu ka pan ding hal ta chotari me en nen chuan kong sir lama chuan pengin rang takin kan tlan kwal thar hloma mi chul him to tak maya thlam te chu amun hunga piang chuan kan in lu chok zut kha ani ber maya ama mi po ber sak te hi kan hrengai hlom lutuk lova ser tlang pia tanga then zola pem thar an lia wangin kan hrehlom lo po kha kan mo ran om love a thalak ang te chu kan han in thon kuala mu nge kha kan tumani chul pakhat pia tlanga te chuan me en chu a phezok zok renga sakte chu an au chu hlom boka ke ni po chuan kan thei tokin kan kawa ma se are awong hi ani ngot mai pa kon kan chhuah chho chuan zandar som apel towa kola phezok zoka khopuya ri dur reng boka ni tatur a thatte lul nen khuwa adura ruwa sura tumte thut mai chu amak ang reng riawani pa kon chhuwa cholbu kan siam kan thlen chuan ruwa chu atla tan tange nge ya chula tang chuan kan thanga me en nena korlo zo chho kan ku ka pianga min lo chhon thin tu chu alo thleng har de uriawa tunge ani kan hrebok si lo ruwa asu tan mai to awangin chumi korlama chuan kan batlan phei le ring takin kan han aw le alo chho thuai tur thuin min lo changa ru atlak ta ka chuan pa kon cholna chuan mi pathum chu kan chol tarana zote kong lama tang chuan motor pahnih hi an lo in zuya rang takin kalo phar dinga mi an lo to kem ti te chu ka zot ngal thuaya zote lam wayme an ni thule mi bawa ti an hriat ruala an lo zon thlak ve thu te min hrin hnu chuan chu cholbu ka chuan an lo lut ve a ruwa sur kara chuan papakhat hian man mo min kan na lam chu alo pana alo luta a thutna a lo wangin kan ding far hloma ani chuan amei zial lak chu tumin a korit te chu zen rak raka amei zial chu la chuakin amei tal chuan a zial chu tana han tuma a tal rikar kara al thei mai lo amei tal trek enga chuan thim zinga a mel chu alang zeu theya ke chuan tu nge ni ka hrengai hau lova ni dang point tu nge ni an hrebik lo a thim ema wangin kal tlang ho ti lo chu kanin hrehlom lo a zial chu rang takina pop mola rei lawa chuan a zial chu a thile thina ni kan nom chung ringot po chuan voi enge moza chu a zial pakhat kha a tan non man hi alang tu te nge kan ni ti te chulai ding hawin kan in soi hnu chuan chu kami hriat ngai lo chu sakte pa ni ti ka hre ta sakte chanchin te le anun phung te kan zot liam hloma khabe sai deuh hlakin fia fel fai taksi in kan zo na ingkim chumin changa a thil soi zinga tun thleng puwa ka bengala lu reng tu chu in ko point boya tin in ko don nia ati kha ni a papa hi a mangai hle ani ti alang thei ome ruwa sur chu atam deuh tiala khopuya ri dura zoi sap hian boya ruwa suri do hi ka phal ngai lo sin mole at sapa azial chu rang takina pop le mola kan kianga motor lo tlan enga chuan apa mi tui parol deuh treuh le in se ru fan chu ka mu chiang khermai khopui ri te I hlo thei te lul nen o ati khur le deuh hlaka
nem dan mai kan thiam hlom lo kan zinga upadeu te chuan an thiam ang tok chuan an hnem liam a enge mo chen kan zon le hnu chuan zandar khat bela chuan in lampanin kan ho ta a ka kor te po a hu ve deuh hianga ka in hruhul sok a kamu ve ta ni kamut muna chuan ka ril ru ngai tuana akal thui ngei mai tlang kam ti tia tanga sakte chanchin an soite ka ngai tu let le chuan mak ka tia ngai tuana atikal dinga ngai tu lo tur te mi ngai tu tir ni in ka in hria ka mi thla a chuan sakte mel chu lo lang tlup tuta a thalak ka hmu chun poi soi lo mel tak anui deuh sang mel le alom em atiang hmora ai ot bom niom taka pi bur a ken thin chu mi thla chiang ngei mai ngai tuana kal thui zela apa in duat em a boya itiang kha pai to la athar thatok ka siamang che ati laya a ui tur zia te chu ka ngai tua ka mi thla alo langa apa chuan mau tiang thatok takala a han sui mama mi te angin in omlem na changkang takle man to tak pe theilo ma se apapa a mangai em tan chuan a hun a theina le a engkim chu apa chuan pe ka in huam fekani apa in lir teng tura siam lai chuan sakte chu kiang a nim em le ngak lel takin a lo thu ve renga apa thlan fim bol tak te chu uluk em hiana en renga atan chuan engkim mai kha mu no matling vek mai a lir teng tur tiang mora motor lem ke apai na han huwa kai lai te chuan apa han lom te lu lem nui var in a lo thlir renga apa chuan apapa mangai em chu a fiam pa a boya itlan sak le lu tu ka nge o tin an nui dun le hak thina sakte a hlim na luang liam chu apa han hu nom te lul don em a lir teng chu pe felani ta a sakte chu pa han lom te reng em amit meng le hlim hmel atang chuan kapa kalom lu tuk ka mangai che ti mol ang mai hi ani chuat lai ate chuan a han nor kual vela kot lai tua la te chuan a nor chua ka pona no pang dang lo om ve te hne na chuan lim em in a thil thar chu a thiamang to kin a hril ve ani nge yang a lir teng chu en vonga a pain mangai taka siam sakani ti a hre thiam ni om takin a kwa le ngoi thin no pang dang te saigul thar an nu le pa ten an lei saka an lom na ai point sakte lom na hi asang sok fe ta ve in a rin om sakte hian apa mangai awangin apa in tan liawa asiam lir teng hi aro em zok po ani thei ama han zo thei ka pachak tak em zana mut lai point a thla ngai lawa lir teng chu akianga om reng turin atua a har ve le a aban masak ber chu apa in atan liawa asiam lir teng khani tu kha chu veng hlun lama an chung te an tlo tur thu apa in a han hril chu a ba han phur te lulem len chua hlan mol chu ngak lela tuk thuan chu a ei soka a hel hol wangem ni don a puar ma ngei mai anu le pa khan a choi nun ber tur ani ti chu hria sela nei thing lung khong po a chak zong a piang lui sak kha anin huam nge yang le enge malama lo thleng don tu man kan hramol si lo an chung te tlo tura an kal chuak te chu a phur lu tuk nui warin kongkal chu lir teng nor lir chung chuan lim hel pusang chungin a pel zela chak takin akala anu le pa te chuan nung lama tangin an choma an hmu top na ber tur zela ni ti tu mai nan hre si lawa apa chuan a fapalir teng nor chu lungchim takin a thlir vonga a fapalom tluk zetin pa thin lung po papahlim na a chuan a lom ani an len na hmun tur an thleng ta a thingpui in tur an chuan mek lai te chuan nui var chungin apa siam sak lir teng chu nuam ti em in kot lai a chuan anor kual vela akal ha deuh dona a hriata wangin anu chuan boite lo hor le a han tia lubu ngatin anu chu anui let sena chu hlim hmel dom tak chu anu chia nun ber tur ani ti anu khan hre thiam sela chuan mit tuinen ko wongin a pop mai tur apa in sakte chun ei tur te a siam meka an thingpui chuan po ala zo man lo paril ru a papa lo langa khonge boya engkim chu a boi zo ta a mangai a papa a hlim na ber kha a mungai to don lo em niang a thil ti lai chu ada man mo emin boya tia aw ruai chungin atlan kol ngal thuaya mu tur om to lo boite sakte khonge iom le
khua lo thima nu le pa ten zan ria kil zayan rel theilo mit tuinen boya ti ruai chungin dayan vela khami zan khan chin khat po an ching chin lo limna chu mit tuina lu lan zota jing khua lo war don ruai ruwa la chuan anu le pa ril ru shom na bel cha tum ni om takin banza ya rel theilo jing darlia chuan man mo takin pa ber chu a in siam soka chempui nen a fa pa song tur chuan a chuaka lungrang tlang kham kara te chuan khok rum khopin boya lo ho to ro ipa ka lo ka le mitui parol chungin a han awa a o thang khok mai lo chu chang tu anei lo aurin na mang te chuan bo zon tur thu chu khotlang an khok ta rum mai nu le pa tan chuang chung thom te chu mu mang ni jok se ti ngoi tur hlira ni nula le tlangwal tlom ngai te pen thom te chu awanun rong te lulem an chan tura chu tiang chuan la da chin ngai lo ngoi rangin an lo thir topa an lung phui ro asudup dup thung engkim mai chu a ngil dup hi ani ber mai ome khua thim don ta beisei nei takalo hak tu nu le pa te hne na beisei na thlen tur tlom ngai ten an nei lawa ngui ngia yin ram lama tan lo kira re thia pin thing pui sen hang chuan doma nia liam le chuan beisei na kola lo eng de ta alir teng ke pakhat chu mu ani ta sakte mangai a song tu te le nu le pa te tan apalom om tak em lir teng ke an mu na lai chu mi pui tlom ngai te chuan na satakin tuam le sate ma se beisei na chu a beidun le angai sia beisei na dang siam le turin apai na siam lir teng zong song chu ram hnuaya chuan an hmukim ta chu chau em ni sakte nu le pa te lu che tum tak mai le i ro em mi lir teng hi enga tinge i kal san tak mai le ka ngai tu na chuan nui war chungin lim min ram lam pan chuan lir teng chu anor zela a hoi chua le mep chuan a om na chin chu hre to lo apa om na nia a rin ram hnuai lam chu apana a lir teng ke chu nimin alo ba awangin pakhat chu a thlon ta nge a han hoi kuala a hmu le mai tak lo awangin a dang chu ti bo hlau takin a ku a bet tlata apa in du sak tak le hmangai taka siam sakani ti a hreve po ani mai theisin apa tia thimji nga mang ang taka au thom chu a zoi raya thaphang takin a hoi ruaya amang an mawangin a thil ro em po hlut zo to lo khoya nge thau ti po in hre to lo churam ngodur khup hnuaya chuan thau cher le si hal uri te kol phe zor le khopui ri te chuan apa tia mangang aurol chu an lu lan zo ta ani